Min ngaidam suh bung sawmna ziaktu a hmangaih vailet khiang te. Ka duh chhan che hi hria em Solomon? Thingpui no pek pahin ka ti a, ka zawhna chuan a chhawng lem lo tih hriat takin min lo nui a. Ka hmel hi tha i tih vangin a tih laia a awriah chuan inrin tawkna ka hre thei. Nia, mahse, i hmel chauh lo vang pawh hian duh tur che ka ni hrim hrim a. A lo tawlh hnai vat a, I duhzawng ka ni vel vek tihna a nih chu, a tia, a nui var var reng. A ni, eng nge min duh chhan ni ve le? Ka ti a, hetiang lam hi a sawi awm ka la hre miah lo. Ka eng hi nge min duh chhan ni ve ang tih hi ka ngaihtuah fo thin. Ka hre lo le, duh chhan ka neih awm che pawh ka hre lo, a tih chuan kan inmelh dun ran a. Han ngaihtuah teh, a chhan a awm ang, ka ti leh hram a, a inngaihtuah vang vang mai. Mi in an hmangaih vang chiah a i hmangaih let a nih chuan hriatthiamna i neih vang a nia. A lan dan vanga i hmangaih a nih chuan a chilhna a ni thei. A sum vanga i hmangaih a nih chuan a let dang beisei i nei tihna a ni thei a. A fel em vanga i hmangaih a nih chuan i ngaihsan vang a nih ka ring. I hmangaih chhan engmah i hriat si lova i hmangaih hi a ni hmangaihna dik tak chu. Kei chuan chhan hre miah loa ka duh vang che hian ka hmangaih hle che a nih ka ring. Ka bianga rawn piai zui a, choka lam ka va hawi chu Nuramtei lo nui sang mai. I inti puitling em ai? Zahzelah kan ti ngawt a, ka lai ru ve kher asin. He pa hian min duh chhan a hre map lova, ka engkim hi a duh tihna a ni. Min lo duh zawk fe nih te ka ring ta. Kawr bali nei em ka haw hmain ka lo suk sak ang che ka tih chuan a ngai hleinem ka thawmhnaw te chu ka su ve mai zel alawm a lo ti mai a, min en chungin a nui suk suk reng. Tun atang chuan ka enkawl tha viau tawh ang che, ka fel viau ang. A nu hriat phak loh turin kan ti zauh a, min en dan chu hriatthiam har tak a ni. Ka kut a rawn vuan a, Keimah zawkin le, i hah lutuk ang, a tia, a fiamthu em tih ka hre lo, a nui reng a ka thu tak tehlul nen. Scooty ka ken vangin min thlah ta lova, fimkhur turin min chah deuh mawlh mawlh. Kan invai liam a, haw kawngah chuan ngaihtuahna a kal thui khawp a, ka mawhphurhna te chu sang ta riauin ka hria. Solomon-a hi mal deuha awm ka hlau a, khawhar miah lovin ka siam thei angem tih tiin ka ngaihtuah a, ka induh khawp lo hle bawk. Pindan kan sik sawi avangin kar khat dawn chu kan inhmu lo va, phone hmangin kan inbe mai thin a, a nu pawh a tha viau a nih hmel. Ani chu dawrah nitin a kal a, a haw hma deuh thin thung a, zanah phei chuan a chhuak ngai meuh lo. Ka hman dawn tawh a, naktukah ka lo kan ang, tiin zirtawp zana kan inbiak chuan ka hrilh a. Dawrah lo kal hmasa la, kan haw rual mai dawn nia, a lo ti ve bawk a, inbiak zin deuh hi chuan rei kan inbe ngai lem lo. Inrinnia an dawr ka va thleng chu mipa naupang a lo pawm a, ka hmuh chian rual rual chuan tu fapa nge tih ka hre nghal a, naupang lah chuan a ngainat hmel khawp mai. Khawnge nu, ka va ti nghal thawr. Thil a lei lawk, a chhuak deuh chiah, a lo ti ve mai a, an lo inbe thin em maw ni, an va innel ang reng ka ti rilru. I fate hi a lo ni mai anga, ka ti chu min lo nuih hawk hawk a. Min chhun loh em hi, a tia, in rawng a in ang ka tih chuan a nui a za leh hle. Min nel phian a, i pawm ve duh em? Tih leh pah a min lo pek a tum chu ka lo duh lo nasa. I ex fa nia, bialpa ti ex fa chu ka pawm duh teuh lo, ka ti bur a, sual min ti leh viau tuh. Inrawlhna pawh ka nei tawp si lova, naupang pawi sawi lo, i pawi phei chu sawi lo tak a nih hi aw, ani hi awm lo ta se. A ti zuau a, a ngawi leh daih. I sawi tum kha ka hre ve kur, awm lo ta se kan inkawp lo ang tih i tum. I va ngaihtuah thui thei e aw, kan inkawp theih nana a lo piang hi lawm tur kan ni tih ka tum zawk a, a tia, ka ner khum nang a, min ngei hmel hle. I thil rawn sawi zawm kha i sawi hmasak dan nen a inmil lo, ka ti leh chu ka chala kuk a rawn tum zuau a, mahse a kut a la leh vut a, Lasi va intih. Tih pahin choka lamah min nam lut tawt tawt. Ka thik tak tak dawn a nia ka tih pawh chuan i ti hauh em mai a, puitlin hi zir ve rawh i naupang chhia lutuk a tia. Choka a ka luh hnuah min chhuahsan leh daih a, ka va bih leh lai pawh chuan counter ah naupang kha a chhaih a, a hlim hmel lutuk chu ka ei lo a ni. Naupang a lawm vang hrim hrim nge a ex fa nih vang zawk ni ang le? Nuam a tih hmel hle bawk si. Lasi pawhin ta lo chuan tui bottle nen ka chhuak leh vat a, dawhkan hnung lama va chhawp ka tum chu min lo ko a, Sauce kha ka la feel lo aw, a thar hawn a ngai ang, a lo ti reuh a, min en loin naupang ngawt chu a la chhaih. Ka peih lo, ka tih san mai a, min chhang bik lo. Choka lam pana ka kal leh chu ka kal pelh dawn tep a. Tui kha min lo laksak lawk mai, naute hi a tui a halin ka ring. Nui sang hian a lo ti a, ka melh no lo viau tawh. Ka en ran ran lai chuan, Hmanhmawh la, tiin min lo tur leh a. Ka hman lo, pawr tawkin ka lo ti let a, anin phawk fe in min lo en thung. Engei tih dawn? Puitlin ka zir dawn, ka ti hmak a, choka ah ka luhsan nal nal bawk. Gereian min lo tir ve teh tlat a, carrot chan turin min ti a, engmah sawi bai lovin ka ti ve mai bawk. Ka thil chan lai chu a lo bih leh zuk zuk thin a, a duhthu sam zan lo nge ni a lu thing nar nar mai. Tui la turin Solomon-a a lo lut a, Lawmi te thian dun khan a naupang pawm kha an lo chhaih a, naupang lah chu a nui duh bawk si a, an hlimpui khawp mai. U Lawmawn, pa fa in ang reuh, a ngo reuh sia. An ti erawh ka helh bawrh bawrh. An rawng che alawm in ang naute khan mit tlang kawm pawh neih ve loh kha, a hnar te kha Lawmawna hnar nen a in ang reng reng lo, Lawmawna te chu a hnar ngul a san vah hi. Ka lo ti hmawk hmawk a, nui chunga min en thap vang chuan lehlam ka hawi leh daih. Gerei, chan tur dang a la awm em? Kan ti zui thak a, chu pa lah chu a lo ding ngawi reng ringawt. Fanghma kha ka lo chan nghal ang, tih pah a a sir ami ban ka tum chu min lo lak khalh vut a. Solomon-a lam hawiin rang lutuk, ta lo lutuk a ti reuh a, mai mai chuan aw, i chan lian lutuk a ti nih kha, sin te te in chan tha leh mai rawh, Solomon-a'n a lo la ti zui. Gireia chu thip fe in ka melh a. Khawi? tih leh a fanghma ken lai chu ban ka rual a. Lemon chu rang lo, ta luchuk a tia penga ka va ti hu. Solomon-a a kawk zauh a, ka bialpa chuan nau a lo pawm leh hman tawh. A hman hleinem mawle, a ex naute awm a ngaihsaw. Gireia bulah chuan ka ti leh kher. Keimah bialnu chu thik thu chhe lutuk, hmel chu tha, thin chhe em mai. Nuihza insum zeta Solomon-a rawn tih chuan Gireia chu a lo bu nghut nghut a. Zaizir hian Solomon-a chu eng emaw a hrilh a, an han nui dun ta vel a, ka hriat thiam lo an ring em mawni, min rel tih ka hre ve kar. Solomon-a chhuah hnu chuan fanghma chu ka chan zo thuai a, kal chhuah ka tum uk tawh chu Gireia'n lasi min lo pek avangin ka in leh rih a. He pa hi chuan ei insiam hi chu thiam ve tak a ni. A lasi siam phei hi chu a aia tui ka la inawm ka hre lo. Solomon-a te dawra lo kal reng reng hian lasi hi an lam tel ngei ngeiin ka hria. A tui thu ka han hrilh ve thlap a, a nui lova a bu deuh nghat nghat thung. A inla pa ve tihna nge maw ni dawn ni? Girei, nupui nei tu em? Ka tih chuan lu a thing a, a phone a phawrh a, a hmet deuh mual mual a. Chumi hnuah ka hmai zawnah a rawn lek vut a. Vai nula pakhat thlalak a ni. Chu nu chuan kurta eng a ha a, a lu te chu a khuh hlun a, a hmel pawh a hmuh chian theih loh. A infun nasa leh lutuk a, a lang thei chinah erawh a chhe viau lo ang tih a rinthiam theih. I nupui maw? Ka tih chuan lu a thing leh a, Nupui hman lo, a tia, a bialnu tihna a nih hmel. I bialnu maw? Lu thing leh a, I farnu maw? Ka tih phei chuan a thing nasa leh zual a, ka hrethiam map lo. Keimahni hmu lo, chhungten ti phel mai ang, a tih takah chuan ka hrethiam kuar mai, arrange marriage tur a nih hmel e. Humm, chutiang te i duh em ni? I hmangaih hman awm si lova, lo hmelchhe ta se a fuh lo viau ang e, tiin ka ner nung. Amah maw? Hmel sa e. A nui sung a, a nui hmel ka vawi khat hmuhna. Lo sual viau ta se, hmuh pawh i la hmuh loh kha, ka ti leh hram a, lu min thin khum leh duh. Phele, nangmah loin amah chu phele, a tia. A han nui hawk hawk pek a, ka be zui peih ta lo. A bialnu te min khai khin leh nghal a, mahni lo mah a fel in tih ve nak a laiin. Choka atanga ka chhuah chuan customer an lo awm a, Solomona'n min lo ko rang hle bawk. Nau hi lo veng lawk teh, Gireia kha hrilh that leh a ngai, a lo ti zung zung a, kal pahin order a la nghal bawk. Naupang chu ka thutpui ve ran a, a kut a hlei ve reuh khawp mai. Dawhkana thil awm te chu ban a tum a, chair ah a ding ur ur a, a chair lah chu a chet zawngin a tawlh hla zel bawk si a, kei pawh chuan a tlak hlauvin ka ban ve leh zuau thin. Chutia kut ka va phar chu min lo ban ve ta reuh a, tum loh deuh chuan ka pawm phah ta. Ka en chian chuan ka hre chhuak uar uar a, a hmaa ka hmuh khan kum khat bawr vel kha a ni tawh a, tunah a la ngai reng a, a dik thei miah lo. Hei hi Hanumani fa dang leh tihna em maw ni le? A hma mi nen khan an inang em em bawk si a, a fa neihna ngaiah tho khan a nei leh nge maw ni? Solomon-a lo let chu ka lo hui sawk sawk a, Hei hi a fa thar a ni em? ka lo ti vat a. Fa thar a, a pahnihna a nih hi, an innei tha ve tawh alawm, a tih chuan ka thaw huai mai. Ka nui hmel a rawn hmuh chuan, I va hahthlak e aw, min tia, ka sam a rawn tuai thur kher bawk. Naupang chu ka pawm ve ta reng a. A nu hmai fang chiah chiah kum a tling tawng em le? ka tih chuan, La tling lo deuh ang, a lo ti ve vat a. Ka han en leh thin a, ngaihtuahna ho deuh deuh te ka neih phah. Fa nei ve ta ila, naupang ka lawm em em si lo. Ka fa ten min duh ta miah lo mai sela, Lawmawna chan tur chu aw. Enteh, naupang i ngaina viau em? ka ti chhuak phawng. Teh reng mai, fa neih teuh ka tum. Thil ziah pahin a lo ti sam et mai. Ka peih ngawt hleinem, ka ti hul hak a. Pasal te an hnial ngai lo, chhungkaw lian deuh kan din ang chu. A tih takah erawh ngaihtuahna kal thui khawp mai. Fa neih teuh a, chhungkaw lian tak din a duh tih ka hrethiam a, chu chu kei pawn nei turin ka duhsak ve a, theihtawp ka chhuah erawh a ngai dawn tihna a ni. Ka lo inngaihtuah veng veng lai chuan ka mal a rawn lum pup mai a, Awi, a zung! tih leh naupang chu chawi kan ka rual a, Thing vat rawh, ka bula miin a lo tih rual chuan ka naupawm chu ka thing nghal nawk nawk. Engati nge kha te tih a? tih pahin min lo laksak vut a, Thing rawih ti sia, ka ti chu beidawn hmel deuhin min melh a, I kekawr kha a lawm thing rawh ka tih che, a lo tia min ner khum nasa mai. Engah nge i thik thu hi i tih chhiat viau mai le? Awi a, ka thik aw kawng lo e aw. I duh ve nih te chuan ka la pe ve dawn reng che alawm, a tia ka zak deuh thut. I tenawm tih leh a banah ben ka rual a. I kut a huh kha a hin hmain va ti fai rawh, a lo ti vat a, ka kal nghal nal nal. Ka va chhuah leh chuan Hanumani a lo thu ran tawh mai. Min hmuh rual chuan A zun khum che ni maw, diaper ka lo hren tir lova, mahse a la hing vak lovang, a lo ti zung zung a. A hing tawh lutuk e a, ka tih chuan a nui hui ringawt. Solomon-a chu, E, birthday ah eng emaw lo ti ve tawh ang che. A hmasa kha chu ka phut lo che a, tun tum chu ka phut dawn che a nia, an ti zui a. Zam lo reuh ti viau mah ila pasal a nei tawh bawk a tiin ka haw duh lem lo. A hmasa te chu phut ngam chi pawh i nih. Ka sawi zawh hmain Solomona'n min lo mit mai zauh a, Min lo hrilh la, thil tha deuh ka lo leisak dawn nia, a ti a, an la induhsak hle mai ka ti rilru a, engmah phei chu ka sawi tawh lo. Rei pawh awm lovin Hanumani chu haw a, kei counter ah ka thu a, chawhma chhung chu Solomona pawh choka ah buai khawp mai. Chawhnu lamah an inah kan kal a, a nu hoin thingpui te kan in a, kan titi luam bawk. Chutih laia ka phone lo ri chu number hlang tawp atangin a ni. Ka han chhang chu beisei loh ber hnen atangin a lo ni a. Tunge? Solomon-an a tih chuan Asian Kiss ah lo zin dawn tih zawngin ka chhang. Lehlam ami chuan In inah ka lo thleng dawn, lungphun ni chu naktuk a nia, naktukah ka haw leh nghal ang. Zan khat riah leh chaw vawi hnih ei a ni mai, a lo ti lang lang a. Lo thleng lovang hmun dangah thleng rawh ka tih pawh chuan in inah ka tlang nil ber ang, a ngaiah khan a mi in awm hei ka lo thleng tep a la ti tak deuh deuh a, ka pa in a thlen a va tum ringawt nia. Kan inbiak zuah a haw nghal mai ka tum chu Lumona nu in min lo chelh leh rih a, a sam tan sak turin min ti a, nutei dawr ka kawh hmuh ve nain nangman ti mai rawh mawi a ngai lo a ti teh tlat a, a dar chenah ka tan rual sak hmawk mai. Solomon-a lah pek chuan, Ka lo zui dawn che, Asian Kiss-a chu hmun danga thlen tir a ngai, a ti bur mai a, ka pawm zawng a nih ve tho avangin ka hnial duh lo. Chhuah pah a Lalrinchhana call ka han tum chu ka pa miss call a lo awm a, mahse call bik lovin Lalrinchhana zawk chu ka call thung. Zawite hian min lo chhang a, I pa nen thingpui kan in mek. Bathroom ah ka lut lawk ania ka lo hre ve chiah a, engmah i sawi lo anih kha, zia lo tak tak. A lo ti sur sur a, hahthlak mai mai tak a ni. Thingpui chu in zo la hmun dangah thleng mai rawh ka tih chuan nia nang beri awm loh te chuan a chi hleinem a ti tha ve mai a, a nih ka dah ti a dah mai ka tum chu enga tinge min hrilh ve hrim hrim lova a lo ti leh a, engah nge maw ka han hrilh ve ngawt ang le mualpho ti tam mai mai. Hrilh tur che in ka eng mai ni hleinem a ka ti bawl. Eki kei bak thian i neih loh kha a rawn ti ve ringawt, hriat a han neih tlem zia chu. Awm rei lo khan kal chhuak vat mai rawh, mi ti buai mai mai, engah nge khatah te i lo va kal rawk? Ka ti vin khar khar a, hre ve hek lo le, a tih chuan phone ka dah nghal daih a, ka bula Solomon-a lo ding chu a insawn dawn va kal kher lo teh ang ka ti a, min zui tuma a insiam tawh vang nge ni a che chang lawk lo. Anih chuan haw tlang mai rawh aw, a ti ve ta hram a. Scooty ka ti nung zui a, ka tlan chhuak tep tawh tihah ka phone bawk chu a lo ri leh. Ka han en chuan ka pa lo ni a, kan mual muk avang chuan chhan loh thei a ni lo. Phur lo deuha ka chhan lai chuan, Hei i thianpa lo thleng a, i awm si lova, nuam a ti vak lovang, lo hmu ve lawk rawh, a rawn ti pek a, sawi ngaihna pawh ka hre lo. Enge la tih mek a? ka tih chuan a inbal dawn a, a lut chiah a la ti zui a, chu pa mai mai chu a thlenna a sawn mai dawn emaw tih laiin Lo kal rawh aw, chaw te lo ei nghal la, ka pa chuan a rawn ti leh a, Haw pahin ka lo peng zuai ang, ka awm rei hman lo tih leh phone dah ka rual a, I kal dawn maw? Solomon-a'n a lo ti ve zat. Ka va kal lawk mai teh ang, ka tih chuan inchhung lama pan nal nal a, ka han au leh rih. Mahse, rei vak lovah a helmet nen a lo chhuak a, Tlan hmasa rawh, a ti a, engmah ka sawi tawh bik lo. Kawng lakah chuan ka inhrosa phei char char a, va hnuh chhuah dawr dawr mai tih ania ka duh ni. Mawl em em lutuk. Solomon-a chuan min lo tlan pel a, ka pa te kawt ka thlen chuan a lo inhung fel der tawh. Ka pa pawh kawngka bulah lo ding vung a, Lawmawna chu a bia tih pawh ka hria, an sawi erawh ka hre thei mai lo. Tum bur chungin inchhungah kan inzui lut a, a la inbual zo na nge ka va ti nghal thur. Inhnuaiah inthlak lawk ka pan a tih chuan Solomon-a ka va melh a, ka va ning tak ka ti leh hlak, engtin mah min chhang lo. Lawmon, i nu enge an in kal leh dawn hnai em? tiin ka pa chuan a lo be zung zung a, Solomon-a pawn tha deuhin a chhang a, kei erawh ka lo hawi kual sek. Chutih lai tak chuan pindan atangin nute lam deuh ngo var mai hi a lo chhuak a, a rai puar ul mai bawk a, tunge a nih ka hre chiang viau a ni. Thingpui in duh em ka lo siam ang aw, ka lam hawi a a rawn tih chuan duh lo i a, ka ti chang bawlh a, ka nel awm loh tehlul nen mi lah chu a nuih sang a, keiin ka lo melh kur bawk. Choka lam a pan a, a thawm a ri rak rak reng a, a lo phei leh tawh mai lo. Ka pa chuan Solomon-a chu a be mawlh mawlh a, an dawr lam chanchin te a zawt a, a bulah ka lo thu ngawi ve ngar ngar a, ka ning hle tawh. Rei dawn kan thut hnu chuan Lalrinchhana chu a lo chho a, min hmu chu min rawn nuih sung a, chutah Solomon-a lam hawiin Hei, a ti zauh a, a thian emaw ti leh tawh aniang. I va inbual rei ve a, Lawmawna'n a lo tih chuan Dam alawm, lo kal timing lo ve a, a ti ham ham zui a, a zak map lo. Hmun dangah thleng rawh ka tih che kha awm ang lo thei em ai, ka lo ti chu min rawn kal hnaih ruk ruk a, ka sir a lo thut pah chuan ka thianpa te khan mikhual an ngah lutuk a, chuvang mawle. Zangkhai fe hian a ti a, ka pa lo inrawlh ve leh. Hetah room awl a tam alawm, a nuam i ti zawk ang. Nelawm fe a ka pan a tih chuan Hazeli awm bawk si lova a nuam chu ka ti lo ve deuh a tia lei chhuah tat chungin min lo nui a ka hnek chak kher mai. Zuk insiam rawh phei ang ka ti chiah chu Solomona'n ka kawr a lo pawt zauh. I thiante inah chuan thleng mai rawh kan ti tha leh a. Aw hetah thlen thei alawm ka pan a lo ti leh chu ka melh rum viau a ni. Ka pa chu a ngawi zui rauh rauh a, Engtin chuan maw ka awm dawn, sawtah chuan mutna pawh ka chang ve dawn lo va, in intharah ka lo thleng mai dawn nge? Pakhat lah chuan a la ti chhiah chhiah mai. Solomon-a awm ve reng bawk si a, kan ina hruai chu a ngai thei vak dawn lo tih ka hre ve reng a, ngaihdan siam thiam pawh a har. I bag chu zuk la rawh, kan hmanhmawh a nia, ka tih leh takah chuan a tho ṭuih ṭuih a. A kal nghal mai dawn emaw tih laiin Solomon-a hmaah a ding thut a, a dar a ben sak zawt a nih chu. Min lo mikhual ve mai la, a ti. A inthlahrun loh dan chu aw. Lawmawna chu a lo ner zauh a, mahse ka beisei loh dan deuhin thutthleng a i mut duh leh duh lo a ni mai, a lo ti a. Eng thawl hmel fahran a, pawi hleinem, pakhatin a lo tih chuan a ngei hmel riauin ka hria. Rinchhana kal chu a en zui vung vung a, mahse ka pan a lo be leh vat a. Chaw te la rawn ei rawh u, mate kal leh hmain in lo ei dawn nia, tih ang reng ka pan a sawi chuan, Nia, ni e, tih hlirin a chhang a, ka lam a rawn hawi zing hle bawk. Chutia Solomon-an a han hruai haw ringawt tur chu ngaihtuah an na ve khawp mai a, thian inkawm thin an ni bawk si lo. Pakhatin lo nel viau mah sela Lawmawna zawk chuan a ngaina lo tih ka hre ve reng bawk si. Eng pawh ni se puitling ve ve an ni a, zan khat chauh a ni dawn bawk a, eng em an ti lo turah a ngai ang. A thlengtu tur chu Lawmawna a nia lawm mawle. Ka pa te kut atanga ka tlan chhuah dawn chuan Solomona'n min lo ko ding leh rih a, I nu ka dil sak che anga chaw lo ei ve mai ta che, a lo ti khauh. Ka hawi ah deuh hu a, Nia, chu eikhamah kan thlah leh mai dawn che alawm. Hnung lam atangin Lalrinchhana'n a lo ti vei fahran a, kan va ngaihsak duh lem lo. Dil sak kher pawh ka ngai chuang lo, ka call thei alawm, ka ti ve ta tawp a. Solomona chuan a hreh deuh tlat a ka hriat vang a ni. Ka tlan hmasa ber a, Lomona'n min zui a, a hnung berah Lalrinchhana chu a rawn tlan a, side glass atang chuan ka va thlek leh zauh zauh reng. Kan va thlen chuan Lalrinchhana chu kan ngaichang dun ran a, amah tih chuan a phun a phun mai. Kawngkhar bulah a bike hung tha lai chu kan lo nghak a, bag teh deuh kha ka keng zawk lo a ni, bawr deuh a zin chu buaithlak tlat. Ti nuah nuah chungin a bag a rawn khai thla a, Solomon-a nen chuan kan inmelh leh ringawt thin. Kan han lut chu a tawng nghal zung zung. Lumon-a nu chu a chibai a, nu Ramtei pawn a lo be nghal luam mai. An khua te a lo zawt a. Aizawl lam atangin a nia, Liampuata, ah, Liam leh lo a thianpa hi ka nia, a ti phawr phawr mai a. Nu Ramtei lah chuan a lo nuih mai mai a, a lo kal chhan te an inhrilh a. Pakhat pawh chuan naktuk lama haw leh mai a tum thu te a lo hrilh ve a, ka thian anga insawi lovin Solomon-a thian zawk angin a awm hmiah hmiah tawh. Kaikuang i ei thei em? Solomon-a'n a lo tih chuan, Eirawng ka lo bawlpui ang che, a tlai tawh sia, min hma chi siam ang, ka ti ve vat a, kaikuang a lo phawrh chu a lian tha hlawm khawp mai. Ka nu ka biak zawh hnuah eirawng kan bawl dun a, zawi te tein kan ti ti pah a, Ei siam dan kan inzirtir a ni ber. Lumuna hian ei siam a thiam a, a che te hi a dam thlup a, a che fel fai viau bawk. Ka pui ve ka han ti tak nain hnawmhnawk ka lo thian fai a ni ber. Gireia masala hawn sak te min entir a, ka hnim kual dan dan a, a rim tui hlawm khawp mai. Salad masala ho chu ka lo hnim lai mek chuan enge in tih ruk a, hnung lam atangin a rawn ti thut a, kan lo phu nasa mai. Chu pa lah chuan phawk fe in min lo melh bawk. Min hrai hlum dan tur rel in va ang ve, a la ti zui a, a va han kam tam. Ka hrai hlum duh tak tak mai thei. Chawhmeh chaw pah a Solomon-an a tih chuan, Eki, in inah min thlen tir ve mai tur a nia, pakhat chuan a lo ti bui bui a. Heta a thlen tir duh che hi lawm hle rawh, a hmelma neih chhun i nih kha, be tha viau ang che, ka lo ti khar khar a. Solomon-a lam ka hawi leh chiah chu min lo en kur. Engah mah ka ngai lo a nia, a ti zawi sup a, ka nuih tlawn sang tawh. Puiin ngaih chuan sawi ula, Lalrinchhana'n a lo ti leh chu, Sawtah lo va thu rawh, ka tih san hmak a, a tho ve leh mai bawk. Nu Ramtei chu a va titi pui leh a, Nu Ramteiin a dam loh thu leh a cancer thu te, chemo an khai thu te a lo hrilh ve luam a. Lalrinchhana'n Cancer Hospital ah ka pu thawk asin, a bulah khan homestay kan nei bawk a, in mamawh chuan in lo sawi dawn nia, a thlawnin ka mikhual ve ang che u, a lo ti hlut a. Aw, Lalrinchhan, an mamawh dawn nakinah, tih pah a va phei ve mai ka tum chu Solomona'n min lo pawt let rawk rawk. Dar ruk pelh ah chaw kan ei a, kan speaker te chu an la ti ti dun malh malh reng. Chutih laiin Solomona chuan kaikuang min lo kheh sak a. Ei ruh ka kheh ve thiam alawm ka ti chung pawhin min tih sak zel a, kan nipa Lalrinchhana thu chuan a lo ei loh hmel khawp a, a pa lutuk khatiang a nu deuh a chei bawl a ngai ve lo a lo ti leh thin a, a chang leh. I bialpa bulah chuan i lo inla no ve hle mai te min rawn ti thul. Nu Ramtein chaw khawrh belh mawlh mawlh a, Ka puar tawh lutuk, ka ei zo seng tawh lovang tih pah a a chaw min rawn pek then a tum chu ka lo duh bik lo. Ka thleng ka chawi sawn vat a, a chaw ken chu dahna tur hre lovin a lek vu vu a, ka lo nuih zat tep. Ei zo vek rawh, chaw ṭhing dahna kan nei ve lo ania aw, Solomon-an a lo tih chuan ka ei seng hleinem mawle min khawrh teuh a tih pahin a dah let hnu hnu a. Thawh zui mai a tum chu i chaw kha ei zo phawt rawh, chaw paih a malsawm lo ania. Solomon-an a lo ti leh, a fiam tih ka hrethiam mai a, pakhat erawh chuan a hriatthiam loh hmel viau. Inchhungkaw tih dan maw? a ti he haw a. Pi pu ten chaw paih an duh lo, a malsawm lo an ti. Lawmawnan a tih chuan Tu pi leh pu in maw? a lo ti pur hlur a, ka lo nuih huk. Kan pi leh pu ten mawle, Lawmawna a ni. Ha, nangni pi leh pu te sawi mai mai, ho e a, tih pahin a tho vut a. Kan kan ti reng mai, in in ngaizawng bik e mai a, a ti phei nuah nuah. A kham hnuhnung berah ka chang a, Solomon-a chuan min thawhsan lovin min thutpui reng a, ka ei muang lui viau. Lalrinchhana lah pek chuan zialzukpuia lo sawm ve sek a. Sawtah, hla deuhah va zu rawh, a dam chhungin meizial khu pawh hip lo sela ka duh lai a, zukpuia te i lo sawm mai mai, ka lo ti khar khar a, min melh rum ve khawp mai. Lalrinchhana chhuah hnu chuan chu eina kan ti fai dun a, chumi zuah a nu chu damdawi a eitir leh thlap a, ka thleng sel sa te a lo rem fel zung zung bawk a, fel hi ka ti ve hliah hliah. I chau em, bel sil tura tam zan takin i sil a, a lo tih chuan i bulah chuan a nuam vek ka lo ti ve ngat a, duh loh te nena khuang chawi ai chuan Duh tak te nena bahra khur laih pawh an tih thu te kha ka hre chhuak ve uar uar. Ka len rei duh em avangin haw mai ka rilruk a. Kan thlah dawn che nia, Lalrinchhanan a lo tih vang nge mawni Solomon-a chu a che chang duh lawk lova, ka ngai chang deuh run. Mahse, Lalrinchhana bathroom-ah a lut chiah tihah min pawt tho sawk sawk a, kan tlansan nal nal mai. Kan kawtah min thlah anga a let leh mai ang chu ka tih laiin ka inlan ve zawk loh chuan i nu in a lo hrethiam lo palh ang a ti ve tlat a, ka hnial loh zawng tak a ni. Ka nu lah chuan a lo be tha khawp mai a, a thei lei sa te chu Lawmawna nu tan tiin a khai haw tir teuh a, ka nu hi chu a mak pahual lakah hian lungawi vet vet tak a ni. Kei erawh min han ring che leh bik khawp a, ngaihzawng ka kawp tawh thin tih kha a lo hre ve si a. I kawp vaih chuan a tha lovang ti a min vo chang te a nei. An haw hnuah ka inbual a, ka mut fel hnua ka va text chuan lehkhabu lo chhiar a, an mikhualpa chanchin chu ka zawt duh lem lo, amah zawkin a rawn report dawn tih ka chiang. Dar sawm vela min lo text leh chuan thutthlengah mu rawh ka tia, ka khum bul chhuat a mut a duh tlat a, a mutna khu a vawt viau maithei a ni tih hi a lo thawn a. Ngaihtuah vak duh suh mipa nia lawm ka ti mai a, Lalrinchhana message a rawn thleng ve nghal zat mai. I bialpa hi ka beisei a phak lo a rawn ti nghal ngawt. Engah ngawt maw? Nula ang a khirh dawn a tih leh ngawt chuan a. Nang anga mi phawsawl a ni ve hleinem a khirh teuh lo a rintlak lutuk zawk ka va ti duah. Mipa anga awm dan a thiam lo ka tia lawm a thai bawih dawn tih ka chiang a rawn ti leh a. Ka thai bawih tir dawn hleinem, a ni aia min thunun thei tu mah ka la hre lo tlat, tiin ka chhang let a, engtin mah min chhang tawh lo, a muhil nge maw ni? Thaw ka hai deuh a, ka harh chuan Dariat a lo ri tawh. Phone ka en vat a, an pahnih message a lo awm ve ve. Solomon-a message ka en hmasa a, He pa hi a kawl hrawng a nia, zingah ka khawmah a lo mu hlun a nih chu, tih hi a lo thawn a. Lalrinchhana message thung chu, Liampuata hi a mang chhe lutuk, min delh hlum lo chauh alawm mawle, tih a ni thung, ka chhang peih lo ve ve. Chaw ka ei kham hnuah Solomon-a chu ka call a, Asian Kiss-a chu a kal tawh, a bag nen a chhuak nghal a, engmah sawi tawh si lova, a haw tlang nghal dawn a niang. A lo ti var a, a pawi loh chu ka lo ti ve mai. Dawra a kal dawn chiah thu sawi chuan vawiin chu ka lo kal lovang tiin ka pu te inah ka chhoh tur thu ka hrilh a. Nizan lamah ka nuin ka pu nawmsam loh thu min hrilh a, ka lan vat loh chuan a lungawi lo leh hman thin a, vawiin chu han kal ngei ngei ka ngai. Dar sawm velah ka chho a, TV ka en chawhma thak a ni ber. Chhun thingpui te ka lum sak a, ina ka chhuk leh chuan dar khat a pel tuh. Solomon-a call ka dawng a, phur fe a ka chhan lai chuan Asian Kiss-a kha ka nu in kan dawr awmna a hrilh a, a lo kal a, a duh duh a chah a, a man pe lovin a kal daih nia mawle, a lo ti pek a, chu pa mai mai chuh. I awm lo em ni ti ngei dil lo, pawisa a ngah sin ka tih chuan dawr thenawma ka kal laiin a lo chhuak hman a, Lawmi te thian dun bulah A neitupa hi ka thian ania, thiante dawra ei man pek te chu a awm ang lo emai, amah pawn a la duh lovang a lo ti a ni awm e, a ti a, a nuih deuh danah a haw lem lo niin ka hria. Kei erawh ka lawm vak lo. Lalrinchhana chuan pawisa a nei viau zel a, a ei man nei lo tur a ni lo, a chim awm vang mai mai a ni. Ni a liam ve zel a, Solomon-a te nufa pawh khemaw khaiin vawi thum lai chu an kal leh tawh a, an awm loh chhungin dawr chu ka lo nghahsak mai thin a, an kal leh hunah erawh ka nghahsak thei tawh dawn lo thung. A chhan chu ka zirlai chhunzawm tura ka kal a ngaih tawh vang a ni. Ka phur lo viau nain ka chhungte duh dan a ni miau mai si a, ka pawm chhan tak erawh Solomon-a vang a ni thung. Zirzawm ka chak loh thu ka sawi tum khan heti hian min chhang a. Thiante phak loh hi a hrehawm ka ti thin. Tun thleng hian lehkha zir leh ka chakna hi a la reh thei lo. Nakin lawkah Peter-a te chu doctor an ni ang a, kan inthlau tawh viau ang. I thiante laka hniam bika i inngaih ve loh nan sang tak thleng zir rawh. Thu tak deuhin a ti a, ka hreh chhan erawh a hre lo a nih ka ring. Kei chuan, I phur hi a rit ve em a, i bula ka awm chuan ka chhawk ve thei dawn che a, dawr te ka lo nghak ang a, i nu i enkawl tha thei zawk bawk ang a, Ka chhuak zangkhai thei viau ang che, ka ti ve thung a, a pawm lo khawp mai. Min ngaihtuah lo la, i thei chen chen zir zawk rawh, ka nu pawhin i zir zawm loh chu a duh lovang, kan lo innei emaw, kan innei lo emaw, i inchhir leh loh nan i zir zawm hi a tha ber. Ka hmakhua chauh ngaihtuah lovin i hmakhua pawh ngaihtuah ve rawh, nangmah hi i inngaihthah leh lutuk a, Thil tih chak pawh engmai nei lo ania. Ka mitah tak min en chungin a ti a, ka sam rawn chul pahin min nuih var var bawk. I lo mal dawn asin, zawi ti a ka tih chuan, Mal lo ve, ka nu nen kan lo nghak dawn che alawm, a ti chuai raih a, ka hnuk a ulh leh ta. A kut chu ka vuan a, ka hmer deuh vang vang a. Lungngai suh aw, tih chiah ka sawi thei, keimah hi ka lungngai zawkin ka hria. Chumi zan chuan happy hormone lam reng reng rilru ah awm lo. Ani nen chuan hlimna chauh ni lovin lungngaihna inṭawm ka duh a, a inhnemna ka tling lo anih pawhin a inbun ruahna nih ka duh a, a duhthusam te pawh hlenchhuahpui theih ka chak a, thil dang zawng aiin mal taka awm ka hlau bawk. Ka chhungte chuan phai lama zir zawm turin min duh a. Ka pu in senso zawng zawng a tum vek tur thu sawi bawk a, mahse ka hnial thung. Solomon-a nen kan inhlat lutuk loh nan Mizoram a zir zawm ka thlang a, ka nutei ten an pa chhungte lam awmpui an neih tawh vangin hostel-ah ka awm tawh thung ang. Ka kal dawn zan chuan Solomon-a chu Agnes-i nen an lo leng a, Aizawl-a an lo kal apianga min hrilh turin ka lo chah a, Agnes-i bula min lo enthlak sak tura ka tih erawh a duh lo ve khawp mai. Darkawpela min hawsan a, phone ah kan inbe zui a, min ngaih tur thu a rawn sawi chuan rilru hnim ve ruih thei. Kar hla lutuk tur kan ni hleinem tiin ka infuih a, a bulah chuan ka haw zin tur thu ka hrilh thlap bawk. MA chu MZU ah ka zir zawm ta a. In check up a an lo kal chang hian kan inhmu hlei thei thin lo. Phone hmangin kan inbia a, inbe zing tak kan ni. Engkim hi tlang deuh hian ka hrilh mai thin a, ani pawhin min hrilh hreh ngai lo. Inhnial chang te chu nei ve thin mah ila, thinrim leh titau khawpin kan inhnial ngai lo. Ka lakah a fel em em reng a, a chunga sual viau thei a ni ngai lo a ni. Chawlh kan nei apiangin ka haw a, ka nutei ten an ina awm rih tura min tih chang pawhin ka khaw tai hlei thei lo. Kar khat lek chawlh kan neih pawhin ka haw hram zel. Ka pa pawhin a aw em em thin fapa nei ta a, mahse a hlim famkim lo a ni ang. Kei leh ka u hi min ngai em em reng a, min lo be zing khawp mai. Hetih chhung hian Lawmana nu chu a lo hniam ve hret hret a, kum khatna ka zawh tuma ka haw phei chuan a lo cher viau tawh. Kan inhmuh tum chuan in sak a duh thu sawi a, Solomona'n a lo hnial tlat a ni awm e. Lo sawipui ve la, kei chu heti hian ka rawp ral a ni mai dawn a, in enkawl vak pawh hian awmzia nei tak tak lova, in sak lam hi rilruah nei sela ka duh. Ka dampui lai ngei hian sa ila, mahni in atang ngei a kal ka duh a, tiin min lo hrilh a. Solomon-a sawipui ka tum chuan a beidawng mai ang, tunah pawh in enkawl tawh lo a in sak a duh a, ka pawmpui a nih chuan kei pawh ka beidawng ve tihna a ni dawn asin. Engmah ti lova awm ai chuan a theih chhung chu enkawl ka la duh, a lo ti bur a, a nu nen chuan an rilru a inpersan khawp mai. I nu hian a dinhmun a hre chiang a nia, Ngaihṭha taka kalsan che duh nih hi hun rei a nei tawh lo a, thlamuang taka a kal theih nan a duh ang chuan ti la a ṭha zawk lo maw? tiin thu ka rawn ve a, a lo inngaihtuah ve nasa aniang, Aizawla ka let leh hnu lawkah in an sak tur thu min lo hrilh a, heti hian a rawn sawi bawk. A thawk rim ṭhin lutuk a, in sak hun hi a nghahhlelhna rei tawh. A dam chhunga in tih a sawi tur a neih ve loh chuan hreawm ka ti dawnin ka hria, a rawn ti a, han hnem vak hi ka thiam thin lo, lo pawmpui hi ka tih theih tawk a ni. Aizawlah an lo kal leh ta lo vang vang a, phone hmangin doctor an rawn a, in lamah an inenkawl a ni ta ber. Solomon-a chu a buai khawp mai, in an sa tan a, dawr lam leh a nu enkawl nen, engtin nge ka tan hian hun a neih zawk hi ka ti fo thin. Amah atang hian zir tur tam tak ka neiin ka hria. A dawh theihna te, mi a hriat thiamna thuk tak te, a nun tlawm tak leh a mawhphurhna a hlen dan te, a rilru put hmang thlengin kan inhmuh hmasak ber tum kha ka ngaihtuah let thin a. Khami tum, a hmel ka hmuh hmasak ber tum kha ka mitthla let apiangin ka nun thlak danglam tura thil pek hlu ber ka dawngin ka inhre thin. Ka lehkha zirpuite chuan dream an nei a, tih chak leh tum tha tak tak an nei. Dream kan neih te hi min nawr kaltu, min ti phurtu leh damthlak hlelhna min petu an ti thin a. Chuti a nih chuan Solomon-a hi ka dream a nih ka ring. Min nawr kaltu a ni a, amah vang hian ka phurin ka phur lo thin. Amah vang hian nep lutuk a awm te, belh tlak loh nih te, Mal leh khawhar a siamtu nih te ka hlau a, Dream hi an sawi ang a nih tak tak chuan Solomon-a hi a ni ngei ang. Ka haw leh meuh chuan an insak chu a bang an lo plaster zo tawh. Pawisa awmsa chu kan hmang zo deuh thuak tawh a, a chhung lam chu intuak chawp a tih a ngai tawh ang, tiin an thlen chin min lo hrilh ve a, an sa chak viau mai. In lian tak a ni lem lova, a hnuai siam mai theiin an ruahman a. Fate inneih hunah an room tur atan nu Ramte in a tih chuan awm a nuam ve rauh rauh thei. Christmas a hnai tawh a, chawlh lai a nih vangin an insakna lamah thingpui te ka va lum sak ve thin a. Ceiling an siam mek avangin ka duh dan te min zawt ve a, lo sawi ve vak vak chu innei kan la ni si lo tiin ka zak deuh tlat pek. Ni khat chu nu Ramte-i lo kal a, an mistiri chuan a duh dan a lo zawt zung zung a, an piah lawkah thingpui ka siam vangin an tawng chu ka hre chiang viau mai. Nu Ramtei chuan, Ka fate hi zawt zel rawh, kei chu ka cheng rei ve dawn lo va, an in tur a nia, an duh dan apiangin i sa dawn nia, tiin a lo chhang a, ka va melh deuh vang vang. A duhthusam ang takin i nasa a, mahse rei a cheng dawn lo tih a inhre chiang si a. A rilru nge a taksa hi na zawk ang le ka ti. Thingpui ka siam zawh chuan an lo kal khawm a, ka bula Solomon-a lo thu chu a hahchhiau reng mai a. Mi in min rel a ni maw? a ti mai mai a, a sawi awlsam tehlul nen a zan atangin a khua sik hluah mai. A nu in min hrilh tawh vangin ka hrethiam mai a. Sangha chhum i ei chak em? tiin ka va zawt sek a, engmah a chak loh thu hlirin min chhang a, a na vangin hna a thulh phah lo bawk nen a zia leh mai dawn a nih hi ka ti rilru a. Mahse, chawlh ni tuka min lo call chuan ka na rawn phut nasa mai. Ka inkhawm peih pawh ka ring lo, a tih vangin khawm pawh inkhawm lo chuan ka va phei a, khumah a lo mu thlawp chu niin. A nu in damdawi a lo eitir tawh a, a khawsik a reh tan avangin a lo thlan hluam bawk. Han thutpui reng chuan awmzia a nei mang si lova tiin a thawmhnaw bal te ka suk sak a, ka phar buai chhungin a ni a lo muhil a, darkar hnih zen zawn chu a muhilin ka hria. Chhuat ka nawh laia a lo tawng vang chuan a nu nen kan in en vut a. Hazili chu tinge a haw daih a? a rawn ti a, a pawr ang reng viau bawk. I ngaihte chuan ko let leh mai la. A nu in a tih chuan a phun zui bul bul a, a tho chhuak niin ka hria. A pindan bang bulah chuan ka va kal hnai a, a tawng thawm ka hria chu ka nuih a za tep. A inkhawm loh te chuan tlai thleng a awm tur asin le, min ngaihsak lo hle mai, a ti nuah nuah a, pangchan a chak hmel hle in ka hria, vel tak hian aw. A lo kal chhuakin min hmu thut chu a phu zuk a, ramhuai hmu te pawh ang dawn dawn. Kei lah chu chhuat nawhna fawng keng chungin kawngka zawnah tak ka lo ding a. Mamawii nei em ni? Ka lo ti chu min chhang lovin a let leh daih. Rei vak loah a nu rawn au a, Sangha lei tur a awm angem? A rawn tih chuan a nu nen in enin kan nui var var tawh. A dam tawh dawn a nih hmel e. A nu in leina tur min hrilh a, Chawlhni ami hi chu a thar vak tawh lovang, a duh laklawh em mai a, va lei tho mai rawh, a tih vangin ka inkhalh chhuak nghal a. Dil sangha phuhlip nei chi ngei mai chu ka va lei sak a, nimin lama an man a ni awm e. A neitu chuan, Ka nei tura ka dah a nia, U Ramtei te ni kher lo sela chu ka hralh phal lovang, a lo ti a. Lawmthu te ka hrilh ve a, lawmthu sawi hi ka thiam teh chiam lo, lawm loh thu sawi hi ka thiam fe zawk a ni. Ka let leh pawh chuan a lo la mu a, I inbual duh em? Ka va tih chuan min chhang zawi khawp mai. Ka va lut a, ani chu bang lam hawiin a lo mu a, phone a khawih bawk. Engei tih a? Tih pah a a phone bihsak ka va tum chu a lo che thut a, a chak ngei mai. Khumah min keuh thal der. Ehe, ka rin aiin i chak daih. Khumah chuan i tawrh hlelh awm dawn hle mai a, ka ti chu i zak em? Lo dream nasa viau suh. Ka kuah chak ringawt che alawm, tih pahin min lo kuah hlun a. I rim tui lo damdawi rim i nam, ka tih chuan min kuah nghet sauh sauh. Min thlah loh chuan ka dream leh nghal dawn a nia, ka ti a, a lo nui suk. Hetianga inkuah hi kan van nei kha tak, i awm loh laiin ka ngai em em che a, i lo haw lahin ka kuah leh hman ngai si lo che a, i kal a lo hun leh mai zel a, kum tawpah ka kuah ve thei chauh che nih hi, a ti a. A nuam viau nain a lum khawp mai, a ban hle bawk. Inbual la, a lo chek hlak a, nakinah a ti deuh tlat. Hei, i thlan hluam a, i ban vek a nia aw. Ka han en chho chu ka hmuiah a lo fawp zauh a, min duat rawh, a ti zawi ruih mai a, em em hian ka thiam a ring em maw ni? Engtia duat ngei duh a? Ka tih chuan duat deuhin min duat la ni mai a tia, ka awm a rawn bei nghal hlun a, a sama ka lo chul sak chuan a dawh hle hle. Kan inhmuh loh chhung khan a sam te chu a lo buk hman viau duh. I inbualna tur ka va lum sak ang che aw ka ti leh a, nakinah a la ti tlat. Hetia inkuah hi a la duh a nih hmel e. Chuti na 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 chu tiin ka kuah tha ve sauh a, a hnungah ka chul sak riak riak a. A chala ka zuk fawh sak chuan a nui tih ka hre thei. A hlim a ni maw? Ka ti rilru a, a hlim hmel hi ka hmuh lohna rei tawh hle mai. Kum tharah i ni sa zo tu awm sia, ka lo haw laiin luah lut thei ula tha tur, ka pui hman tur che u nia. Mahse, min lo nghak duh suh aw, i nu hian a nghak hlel tawh teh mai a nia. Ka ti sap sap a, Nang pawh i lo cheng har dawn hleinem a tih chuan Ni e, ka rilruin ka ti a, hetiang hian dam chhungin kan pathum hian cheng ho thei ila duhthusam nun kan nei ni mai tur. A tlai hma a inbual tir ka duh vangin tui ka va lum sak a, a inbual chhungin sangha ka lo chhum bawk a, ka vawi khat chhumna a ni nain ka thiam ve khawp mai. A hawp chin a tui a ti lutuk tlat. Engtin ngei thiam a, ei rawngbâwl lamah i lak tlak vak lo emaw ka tia, a tih chuan hmeichhia hi chuan kan tih ngai loh pawh kan thiam nghal zel mai alawm. Kan kawppuite duhzawng te hi kan hre thei lutuk, tia ka chhang chu a nu nui a za khawp mai a, amah tein a lo nui kar kar reng. Darli velah ka haw san a, in ka thlen chuan ka nu chiah a lo awm a, eirawng a lo bawl mek bawk. Ka chhungte hian suinawi hi min nei lo khawp a, ka nu phei chuan ka pu bulah amah in ngaihtuah thei a, a tana tha leh tha lo tur hi chu a hre ve tih a nia, a ngaihtuah awm loh min lo ti ni awm e. Christmas dawnah Peter-a pawh a lo haw a, Agnes-i nen kan paliin Christmas leh kum thar pawh kan hmang hauh leh a. Kan thiante pahnih pawh an inngaina sawt riauin ka hre mai. Phone pawhin an lo inbe tam viau a nih hmel. Peter-a'n silver chi a lo hawn sak tlat. Agnes-i chuan, Engmah awm lo, kan innil ve mai mai, a tia. An in en dan leh inbiak danah erawh innil satliah chu an ni lo. Eng emaw riau hi awm a, an zep ve ve a nih loh vek chuan an la hrethiam lo a nih ka ring. January thlaah ka kalsan leh ta a. Hostel ka thleng thla chu ka lung a han leng khawp a, ngaihtuahna zawng zawng a luah. Ka call zing a, a ni lah buai si. Dawhtheih min zirtir ni berin ka hre thin. Chutih rualin hriatthiamna ka ngah ta hle in ka inhre bawk. Hei hi puitlin zir dan chu a ni mai angem tih te ka ngaihtuah a. Ka hre thui lo nain keimahah chuan danglam tam tak a awm tawh. Ka tih ngai loh te ka ti a, ka la ngaihtuah ngai loh te ka ngaihtuah a. Solomon avang hian mahni in hmangaih chauh ni lovin midang hmangaih pawh ka thiam ve ta sawtin ka hria. Final exam dawnah Aizawlah an lo kal thut a, ni hnih chiah an cham a kan inhmu hman ta lo. A nu a tha vak lo tih Agnes-in min hrilh a, ka u bulah lo va ngaihven turin ka ti a, Solomon-a bulah pawh a nat deuh chuan ka lo haw thei reng a nia tiin ka hrilh nghe nghe. Kan ngaihtuah awm loh, kar tharah in kan luah lut dawn a, ka nu hian min tur sek sek tawh a, cabinet pawh khawih zo lovin kan lut rih ang a lo ti a, exam a hnai tawh bawk nen keipawh ka haw ta bik lova, an chanchin chu ka ngaichang deuh reng thung. Rilru bet mang lo deuha ka awm laiin exam kan tan a, Solomon-a chu a reh ang reng khawp mai. Chanchin ka han zawt thin a, Kan tha e, tha deuhin zir rawh a ti mai zel a, ka chhungte pawn engmah an rawn sawi bik lo. Tha taka pass ka duh vangin ka zir ngawrh ve khawp a, ka exam chin pawh ka la ti tha viau a ni. Exam kan zawh tlaiah ka pu ka han bia a, Naktukah min lo hruai nghal ula a tha ang, chawhnu a chhuak thei turin ka lo insiam lawk ang a, tiin ka han hrilh a, I duh chuan zan inah pawh i lo haw thei a nia, a tih chuan ngai ka ti lem lo. Lawmawna te nufa thil tur leisak te ka rilruk a, damlo ei chi te pawh hawnsak ka duh bawk a, bazar phawt ka duh a ni. Zanriah ei hma atangin Solomon-a chu biak ka tum a, phone a la thei lo lutuk a, zinga ka message a lo chhan bak kha kan la inbe leh ta lo. Zingah khan tha deuhin i ti dawn nia, ka lo tawngtai pawih ang che tih a lo thawn a, a bak chu message panga lai ka thawn tawh a, a la en lo hrim hrim a ni. Dar sarih bawrah chuan ka phone a lo ri a, ka lo insiam lai a nih vangin phur deuhin ka chhang a. Naktukah maw i lo haw dawn? a rawn ti a, a chauh hmel riauin ka hria. Chawhnu lamah kan lo chhuak ang, i nu chu zanah ka lo kan hman ka ring a, a ei theih tur lo sawi la, naktuk zingah ka bazar dawn a, damlo ei chi ka lo hun sak dawn nia ka ti zung zung a, chuta min rawn chhan dan chuan min ti bang bo khawp mai. Engmah a ngai lo thil a ei thei tawh lova a ti chuai raih a, a tha lo viau elo ka tih chuan min chhang mai lo. Lawmawn ka tih leh lai tak chuan Gireia tawng ni awm tak hi ka hria a, dawr an awm em maw ni? A tlai tawh ang reng si a mak pawh ka ti viau mai. Hazel nakinah ka lo be leh ang che aw, hei birthday lawm turin dawr an lo chei a, kan pui ve lawk ange. A ti a, phone a dah hnu pawh chuan ka la hrethiam zan lo. A nu tha lo viau a nih chuan tinge dawrah te a kal daih ni? Ka insiam zui mawlh mawlh a, zingah ka inbual hman ka rin loh vangin ka inbual zui a, ka let leh pawh chu ka hmanhmawh viau mai. Mahse ka phone ka en chuan Solomon-a message emaw call pawh a lo la awm lova, ka nu miss call a lo awm thung. Ka call bik nghal a. I puiin a lo sawi a, naktukah chuan kei pawh ka lo kal ve ang, a rawn ti a. Tih tur a nei em tih ka lo zawh chuan ka ngaihtuah deuh che, a ti teh daih a, ka hrethiam zan lo. Ngaihtuah ka ngai hleinem, ka tih chuan Lawmawna nen in la inbe lo em ni? a lo ti let khauh a. Be tawh e, a nu chu a tha lo viau elo, ka ti hlut a, an tawng dan chuan ka ngaih a ti tha lo riau tawh. Chutah. Ka beisei loh lutuk thil a rawn sawi ta a, ka nu chuan, Mate, exam in tan hnu lawk khan a nu chu a boral alawm. I exam lai a nih vangin kan hrilh ngam lo che a, amah Solomon-a zawk khan hrilh lo mai rawh u, a tia. Chuvangin kan zep rih a nih kha, a rawn ti a, ka nghilh dup mai. Sawi tur pawh ka hre lo, ka rilru mang zo vek. Solomon-a chu bia la i hnem ve dawn nia, a pachang khawp mai a, mahse a tuar khawp ang. Ka nu in a tih ri te chu ka ngaithla reng a, chhan ka tum tak nain ka ka chuan sawi tur a hre lo, ka ngaihtuahna fim lo tak zet. Eng emaw chen chu tih ber tur pawh ka hre lo, ka nu thil min hrilh chu mahni ka inhrilh nawn tluk tluk a ni ber. A rilru na ngawt ang. Ka nu khan a pachan thu kha a sawi a, mahse ka ringhlel a ni. Mahni tein a tuar ang a, engtin nge maw a pachan theih teh lul ang le? Thinphu dep dep chungin ka call a, a lo chhang rang khawp mai. Kan zo chiah e, i insiam tawh em? Zangkhai deuh hian a lo ti a, ka bula inthup a ngai lo tih ka lo hrilh lo a ni. Kan inpuah chah vek bawk a, engah nge heng thu te hi ka lo hrilh loh chu aw? Min lo hmak dawn em? Ka tih laia ka aw chu a zawi khawp mai. Hman chuan ka lo tum ang, ka buai deuh mai thei a, ka hman loh tak leh inhriatthiam ah ti ang aw. A lo ti let var a, min ti a zo dawnin ka hria, hetiang tur hi ni lo. Exam chungchang min la zawt lo ania, ka ti leh a. I tih that ka lo ring ve tawp a, lo thleng vat la thil hrilh tur che ka nei ania. Tunah min hrilh la. I lo thlen hunah ka hrilh ang che, hmaichhana sawi chi nia. Ka ngai lutuk che nia. Chu thu ka sawi zawh rual rual chuan keipawn ka ngai che a lo ti ve zat a, a bak chu sawi tur ka hre ta lo. Hmaichhanah min hrilh a duh a. Chu hun chu ka hnem hun tur a ni mai awm mang e. Bazar ta loin ka haw a, min hruai turin ka nu pawh a lo kal ve nghe nghe. Ka nu min hrilh dan chuan kan exam hnu lawkah khan nu Ramtei chu a kua tha lo va, a chau zui viau a. Zan hnih chiah an tlaivar pui hman a ni awm e. An chhungte lo kal an awm ve em tih ka zawh chuan kal ve in ka hria, mahse thla la chu an tam lo khawp mai, chhung an nei vak lo aniang a ti a, chumi ka hriat vang chuan ania awm ve ka duh em em ni. Kan khua kan thlen chuan tlai lam dar sarih a ri tawh a. Ka bag ka dah chho sawk sawk a, ka pu te pawh tlawh lovin ka inkhalh chhuak nghal a, Solomon-a te inthar lam ka pan nal nal bawk. An kawt ka va thleng chiah chu kawngka a kalh tur nge a hawng tur zawk ka hre lo, tum loh dan deuhin ka va hmu a, min hmu thut chu ani pawh a hamhaih ve viau mai. Engtikah nge lo thlen a, lo kal ka tum chiah a, tih pahin ka lam a rawn pan a, ka helmet phelhin scooty chu ka hung tha ve sawk sawk a, awm dan tur pawh min ti hre lo, ka thin a rim ṭun tawh. I chau em? Ka message engmah i chhang si lova, a tih chuan thawk ka la hluai a, Mi mawlpa, ka ti vin chiam. Ka nu in min hrilh tawh a nia, ka tih chuan a ngawi ta hmiah a, min en deuh vang vang. A hmelah chuan danglam engmah ka hmu lo. A cher a, damlo hmel a pu a, mahse a rilruna hmel erawh a thup tlat. I exam lai a ni sia, hrilh rih lo mai che kha a thain ka hria a. A tih laia a aw ri te chu aw, ka lakah pachang taka lan a tum a, ka hrethiam lo turah a ngai em maw ni? Engvangin maw a that a? Ka tih chuan kan ngaihtuah vang zawk che a nia, a laklawh ve em a nih kha, a ti leh a, ka lo en tlawk tlawk tawh. Ka chhan mai loh vang chu nge ni? Phone a sawi kha ka hreh deuh bawk a, a ti zawi sawp a. I rilru na em? Ka tih laia ka aw chu zawi tak a ni, kei chu ka rilru a na, ka aw chang pawhin a hre thei ang. Aw, na e. Fiah fuk hian a lo ti a, a lan dan erawh a la ngai reng. I tap duh em? Ka ti leh a, engtin mah min chhang lo, min en reng ringawt. I rilru na tih ka hrethiam ve kur ania aw, ka tih lai chuan a mit a sen deuh ram tawh. Tap la, ka lo hnem ang che, lo kal teh. Tih pah a ka ban ka phar chiah chu min rawn kuah thlawp a, nghet deuhin a awmah min pawm bet a. Nang pawh i rilru na ka hrethiam ve tho che alawm, a ti a, min kuah nghet sauh sauh a, a tap thawm engmah ka hre lo. Mahse a taksa chu a khur dar dar a, a tap tih ka hre thei. Min ngaidam suh, pawi ka ti lutuk ania, hetiang a ni dawn tih hria ila chuan ka lo haw ngei ngei ang. Hnuk ulh teuhin ka ti a. Ka hniam thiam lo lutuk te chu pawi ka ti. A hnungah ka chul leh ringawt thin a, keimah zawk chuan tawk zo lo ka ti bawk. A hun laiin ka hniam thei lo a, tlai khaw hnuah a inbun ruahna ka ni ve thei chauh a, induh khawp loh a na duh ngei mai. A nu khan ka lo nghak ang che min ti a, min lo nghak ngei bawk a, mahse min nghak chhuak zo ta si lo va. Vawi khat mah ka nu tih pawhin ka ko hman ta lo. Ka ngaina tih tal hi chu a hriat ka ring. Ka ngaisang tih erawh a hre kher lo ang a, mahse ka ngaisang tak zet a ni. Lo hrilh ila tha tur. Solomon-a chuan a mo tur ang chauhin a en ngai lo che, fanu angin a ngai hmiah che a, Mi bulah pawh ka fanu tih hlirin a sawi thin che, a ti a. A hma te kha chuan ka lungawi loh pui zawk kha a nia. Ka ngaihtuah ngun pauh leh kei ang min lo pawm nghal mai te kha mak ka ti. A ngainat zawng ka nih chu ka ring chiah si lo va, min ngainat kha a tum tlat zawkin ka hria. Nikhat chu Solomona'n an dawr lamah min ko phei a, I lehkha thun a nia. Tih pahin note bu te reuh te hi min lo pe a, diary emaw ka ti hman a, diary chu a ni chiah lo va, lehkha thawn chu a ni mah awm e. Min mau tum tunu khan ka tan thuchah a lo ziak a, a ro pawh min lo sem ve thlap hi a lo ni a, ka chhiar chhung zawngin a hmel chu ka mitthla ah a lang a, hmaichhana min hrilh ang maiin a thu chu a fiah bawk. Solomon-a nen chuan duhthusam kan nei a, kan thawnthu hi rawmkawm a tawp turin kan duh a ni. Chutiang tur chuan theihtawp kan chhuah ang tiin kan intiam dun a, kan dream te tihlawhtling turin kan bei dun ang a, a nu duhthusam angin nakinah chuan chhungkua pawh kan la din ang. Solomon, tuma'n intawn hun leh inthen hun kan hre lo, mahse he thu hi chu chiang takin ka sawi thei. Ka maltir ngai lo ang che. Inring tawk takin ka ti a, a nui hmelah chuan thu tam tak sawi aia fiah zawk chhanna ka hmu ni. Ka fanu Hazel, i tan ka rohlu ber ka hnutchhiah che a, thlahthlamin lo hlamchhiah lo la, duat takin min lo enkawl sak ang che. Tih lai thu te chu a riin ka han chhiar nawn leh a, ka bula thu chuan Rosema fapa te han sem tel reng reng a lo ti ve nuah nuah. I nu in min pe tawh che nia aw, phun nawi leh sawisel a theih loh, ka nei hmak che, ka tih chuan a lo ner nung mai. Chaw fawr chaw fawr. A tawp ta.